Chutiangin min ban ngot thei lawang ka ti bo ngei ti finfiana pawh in nei lo tiin Lini chu atang ve tlata nangma a chia tawpa lawm an ti pawh chuan company thil pawimawh managerin assistant hnianah a pek chuan hrim ve ngei tur ani dawn lawm ni a ti ve tangata kan hrim dawn a lawm pawisa kan chawi tirang supervisor chuan alo ti dai ava fer lo ve ani te chu designer lar tak ania nang nen in hlut dan a in ang hlei nem alo ti le hmia ani chu keiman ka chui chuak tho thawang tiin Lini chu bang tur chuan a in siam zui ngal molmola thudik le saihlum a nget ngai lo ve tiin a zam bik ha ulo a chuak tur chu chena te nen khan an in tok le tlat an ban chi elo Ivan van duai le selve o tiin a bom ken lai te chu an lo ben thlak sak tunge dika diklo chu kan la hremayang tiin a bungra chu a chhar khawm le maya ral khat atangin surawi te chuan an lo thlir reng na thok pakhat kha thopuya sawmin sum tam takin alo tham alo ni a lu an thil awm dan alo hriat chuan a thina rim hle thil awm zia chui chiang ngal tur chuan a hril contract a in nei ve mai an ni si a chutianga a ngai venta lutuk mai chu ama pawh chu mak a in ti let ling zawk lungai taka Lini awm chu a laina tin a pi le lili te chuan an lo tlaw a lungai lo tur le an rin zawh zia te suiin thudik ala lan chhuah vat an be sei thu te an hrilh bawk a ani pawh chu a thla a muang ve sutin a lang an pa alo haw chuan ban ani thu chu alo hrila ka hre tuah lawm a tha le mayang tiin alo chhang ringawt Bibirin bazar na tur pawisa a pek hmang khan Lili nen an va bazar duna Lili kalbo hlan chuan Lini chu mi tu ti hriat lo te hian an lo hruai bo dai mai chena ina chuan an hruaya a kut an phuar sak bawk chena chuan nangma awangin kan company pawh a tla chhe mek ani hi tiin kut alo thlak hrep nge nge a pawngsual te ala tum zui beisei lo takin lua te chu an lo thleng hlova a ban bun bun laia chuan device phumin a awmna location an lo hre thei hlo alo ni a Lini hlau thawng lutuk chuan alo kwa tawp a hriat mi lovin lua chuan a ban chhan kha alo chui chiang ve zela CCTV footage pawh chu siam tha tirin na thok pakhatina thil alo ti chingpen lai chu an chui chuak ta a Lini pawh ban ni lovin a hna a zawm le thei phah ta ani Lindai chuan min ngaidam raw khawngai takin min ben tir lo hram ro tiin Lini chu alo ngen chiama chungte chu kan hotu te thu thu ani mai lawm engmah ti thei ka nei lo alo ti hmia chu vele surawi bula chuan vakal le in min chan hram ro tiin awangen le a I thil ti hi ngaidam mai mai chi ani hlei nem alo ti dai bawk si nangma min ti tir vek ani kha a ti taka chuan rangzetin a hruai chhuah tir dai zandang anglo takin Lini chuan an pa lo haw chu alo be tha khawp mai a eitur tui hnai tak tak alo hlui nget mai an ti tina chuan Lini chuan lawm thu te a hrilh pa a in nu hlui laka I thina rim viau an tia tak takem ni tina zawt keite chu I tan chaw lawm ka rin awm lua chuan alo ti vei supa Lini pawh chu a zak dewa hei vatvatang karil tram tawh lutuka a ti ta ringawt nikhat chu supervisor chuan lu group te nena project pakhata an thaw ho tur thu le chumi tan chuan na thok zung zung te chuan design sample thelut vek tur chuan a hrila a thaber an thlang chhuak dawn ani surawi chuan Lini chu vabia in I project design kalo en chin avati vela copy le tumem ni alo ti taka chuan I siam that lo ka hlo thawmpui wang che ni kha ati zaya lu an alo khawl hlo le ngala a hmuh tur ngei chuan chhang velin a in ti thei khum vel ham ham Lini pawh alo khawl ve thowa a thina rim dewa wang chuan a chhang duh lo mak restaurant ah chuan surawi le lua te kha an vain hmu a engdang wang ma ni lovin a satel pek kha alo pelet le duh lek hi alo ni a
rampawna a kal dawn khan thataka enkawl sak turin alo ngen tawh ani kha a tir atangin ka duh che tih hriat veka min pe che chuang hlei niam surawin a tih chuan thian ang bakin ka hinlo che midangin kan in ngai zuang emaw an ti mai mai ani kha tunah chuan nupui ka nei tawh Lini lo tal aw tirtu pawh kha nangmah i ni kha ka hre vek ania fim khur tawng che alo ti ta hmiah mai ani Lini hi i hmanga yem ni min nei ve mai rawh alo ti leh pawh in chhang duh lo chuan a kal san zui ngal daih a chutih lai chuan Lini chu chena bial nu khan alo ti buai ve le a nang pawh hi hmei ve tho i ni kha min ti buai zo vek tawh nangmah awang hian kan tla che vek ani hi tiin chem ti a via lo tuma lua te bawk khan an lo chan leh hman a kut phah erawh chu a in hliam phah nge nge han shem chu duh viau mahsela rai puar ani baka a mental lampang alo tha vak lo alo ni a jailah pawh dah ta lo chuan mental hospital lama chena bial nu chu an thon liam ta zawk ani ina an haw chuan satel pawh kha lo awm tawh lova surawi ta ani a ka pe let hle tawh thataka enkawl kha ka mawh phurna ania ka hlen chhuak tawh a lawm tiin satel a duat viau thinna chan te chu a hrilh fia a a ren ang em em chuan surawi chu alo ngaih ven hran lo tih chu a hre thiam ta ani project an buai puiah chuan surawi chuan idea a nei thei thlawt lova supervisor lah chuan a laka a rinna a nghat bur bawk si hri awm a ti hle a Lini lah chuan project tha tak a siam mek tih hriah in a er hle bawk si zanah chuan hnathawk zawng zawng an haw hnuah Lini computer chu khawihsakin a design te chu a ruk chhuah sak leh ta a chumi hnu chuan an professor hlui Mr. Janga chu ava hmu zui ani chuan a hna ban sanin Lucy Group a alo thawk daih tawh alo ni a design in elna an neihna turah pawh chuan judge pakhat a ni dawn nghe nghe ani ama design te chu a han en tir phawt a ani chuan a tha tawk lo tiin a lo sawi sial sak chutah Lini design a ruk kha a en tir le a chu erawh chu tha a lo ti khawp mai pakhatna anih pui ngei thei a bel sei thu te a lo hrilh nghe nghe Lini pawh chuan a building design te chu a bei ngawrh ve hle a in lam thleng chuan a bur ve ngar ngar mai lu an en pui a lo tum chuan a lo hup deuh tla zel a zak ve deuh ani ani lah chuan a lo thut sil hmeh in tui in tur te a lo pe a pui duh lo mahse a bulah chuan a thu ve reng tho a a lo mu thlu lup lup mai in tih siak ni chu a lo her chhuak ta a Lini pawh chu Mr. Janga zirlai tho a lo ni tawh thin a surawi nen chuan thei tawp chhuah tur chuan a lo fui an thil design te chu an pho chhuak hlawm a surawi leh Lini project te chu a lo in ang chiah chiah mai le endik tu te lung chu a oi lo hle a tunge ruk ru zawk tih chu hriat chhuah ngei chu a lo tul ta Lini chuan ama siam ngei ani thu a sawi a surawi pawh chuan ka ruk ani lo amah zawk hian a hma pawh in ka design a ru tawh ani a lo ti ve tlat mai si nangmah zawkin ani kha ru a ti pawh in supervisor leh Mr. Janga te chuan surawi zawk chu an lo tran deuh tlat a Lini chu chhuak tur chuan an hrilh mahse Lini chuan surawin a computer a khawih lai te a design a copy lai te chu a lo pho chhuak ta rup mai a chuti chung pawh chuan surawi chu ala zam chuang lo i computer khawih mai ila i design kala ngei ti eng tin ngei hriat thei a lo ti ve tlat a supervisor lah khan a lo tran leh ngal vat bawk ka hnenah pawh a sample hi a submit na rei tawh tiin a lo tran tlat a mahse Lini chuan tun chau hi ani tawh lo kum thum liam ta khan ka design ru in award pawh a lo dawng tawh bawk ani a ti ve leh ta zela mahse finfia na tha tak tel lo chuan tu man an lo oi sak si lo lua tak ngial pawh chuan a nupui chu a ringam lo nge a ngawi kur bawk si chu chuan Lini ril ru chu a tin a zual hle chutah chuan Lini chuan suraw i design te hi lehkhabu ah te i ziak ve ngai reng reng im ti in a zawt a
ngai ye mahse computer ah ka ziak tlang puya ka design zong zong te hi pen drive ah hian ka dah tha vek ani tiin kumthum liam ta a champion puina design kha an en non le ta a logo ah chuan L and S tih hi alo inziak kal mai mahse an han en chian chuan LQS tih zawk alo ni a Q chu an lo nawr teh chawp vel mai mai alo ni surawi chu a tal buai chho ta phana sa ve hle mahse tuma chuan a thusoi chu an oi sak duh talawa khami hnu khan eng design ma a siam zui tawh bawk si lo nen ama chu ruk ru zawk ani chuan ring ta ani supervisor pawh chu a then a rim hle a surawi chu a ban zui ngal mak ani erawh chu ala insawi thiam char char tho lu ah min chu saka tuna ka hna le ka chu bel le zel pawh min ben buak saka maw tiin lini chu ava sawi nok noka ani chuan alo nam le chewa a nat lo te reng nen alu chu a hei deuh nge chhuatah chuan a tlut a hnok mai chu ve leh lu a chuan lo pawm ngal vatin a chhuah pui ta daya damdawi inah chuan ava hruai doctor chuan lunglam thalo ani awangin reitak adam tawh dawn lova thlakhat chiah adam tawh dawn ani tiin alo hrila lu a pawh chuan a khawngaih hle thlakhat vel bak hun a nei tawh lo thu a hriat takah chuan lu a chu ama enkawl tur chuan alo ngen zui ta chiama a thil tih sual te pawh chu a pawm vek thu te sawiin ngaidam te a dil bawka lini erawh chu a lakah chuan ala lung awi thei ho lo kei hi ruk ru ang khan min pu a mi ten min ngai dik lo vek tawh chu wang chuan ka design i ruk thu le thiam lo na ka nei lo thu hi mi zong zong hriata puang chhuak la ka ngaidam chawang che alo ti ve tlat thlakhat chia kadam tawh dawn a sin engkim hi ita vek tur ala ni dawn tho thova tiin a au vak vaka lu a pawh chuan lini chu pachuak ri mai rawh chawl hadam amamawri ani hi alo ti tawp linin a chhuahsan hnu chuan surawi chuan thlakhat chia kadam tawh dawn si a hei hi ka zungbun design keimah siam ngei ani hi karuk ani tawh mel lo ania khawngai takin hei hi bun ve rawh pasala sawm che ka tum thina mahse chungten pasal min nei lui tir bawk si a kalo kir leh khan nupui i lo nei leh tawh bawk si a tiin zungbun te chu alo bun tira alo kwah bawk pawn lama tanga lo thlir reng tu lini tan chuan thil hmuh hre awm tak ani lu a chuan thlakhat chia adam tawh dawn si a khawngai thlak em mai hriat thiam a ngai ani a thi hunah i duh dan danin a chung chiang chu i sawi tawh mai dawn nia tiin alo hril leh ngala ani chuan tunah hian kei hi lo thita thutila engtin nge ni dawn mi te chuan ruk ru ti in min hre vek mai dawn a sin mihring te hian kan hmalam hun hi second khat pawh kan hre hlei nem ani ai pawh hian ka thi hma mai the sin zungbun te chu i lo in bun tir leh ngala thinrim zetin lini chuan alo an khum ve ta ka thiana lawm ani hriat thiam a ngai a lawm lu ana ti chuan inupui a lawm ka ni min hre thiam ve zawk ta che anin hnial thinrim chho ta zela ani chuan in then mai ang tiin thu tawp chu an siam ta a in then na chu tih fel mai chu alo ngai ta khuanu ruat kan ni lo ani hi tiin lini pawh in rilruna takin kiansan zai chu rel atum ta a alo hmangai ve hman tawh baka nau hial alo pai hman tawh bawk si tharuk lai kha an lo in nei ve tawh take chutiang maya an in then leh si chu an pahnih chuan an tuar ve ve in a lang chutia lini an in lama alo haw leh ta mai le a zin chhung chu kalo awm ri ang a ti awang chuan anu le apa te rilru chu anuam zan lova anu phei chuan lu chu vabiaka vazawh fiah te a duh tut tut a Mr. Jianga erawh chuan vangai ven hur hi kan tan thil mawi tak ani lova induh thiam te pawh hi a ngai ve sin kan fanui hi kan khawm chiang anga kan zawt chiang phawt dawn nia tiin an nu chu alo khap ve thunga a thianu bulah chuan lini chu alo in bun ruak mek a lu a nena an in then thu chu alo sawi melh mel
a nu chuan an thil sawi chu a lo hre hman tlat mai enga ti nge in inthen ringawt a vakala a ngaih dam va dil angai ani chu tiin a lung awi lo hle a paziangah erawh chuan ṭha takin li chu an inthen chhan a lo zawt lu chhungkua chuan an lo ṭanpui nasa tawh em awang khan nuam lo chu an ti ve reng mai mahse li ni chuan kan in hav a kan inkar chu kan ti fel vek tawh tiin a chhang ringawt a nu leh pa te na nana chuan an fa te chu an hma ngaih bawk a hriat thiam tum takin a hlimna tur an ngaih tuah sak a a duhdan ang takin ram pawnah chuan an thawnh bota ani hun a liam zel a kum nga lai a lo ral ta li ni pawh hna ṭha tak a lo thawk tawh a zuitu leh heltu pawh an ṭhahnem ṭhin hle chung zinga pakhat chu Zizhuan a ani ani hi li ni thawhna company ah an CEO ni lai mek ani nghe nge mahse li ni chuan chutiang zawng chuan a en ve lem lova a fapa huan huanah a ngaih sak em em ṭhin awang leh a chunga a fel em awang chuan a ngaihna ve viau thung nikhat chu a pi chu an video call laiin a pa a dam loh thu a lo hrilh a damdawi inah a thluak lam a chian lo awangin zei ngaiin a lo awm reng mai a lo ni an company enkawl tu tur pawh an awm lo awang chuan li ni chu an inah hawmai tur chuan a lo ngen a amah chawah haw tir duh lovin zia pawh chuan a zui haw ve nghe nghe ani a pa chu tluang takin an lo zeizo tawh a a nu chuan lu an kumnga chhung nitina a zawn fo ṭhin thu te a awmna a zawh reng ṭhin thu te leh fapa a nei tih erawh chu a hrilh duh loh thu te a nu chuan a lo hrilh a an inthen thu pawh kha puanzar a lo duh lo ani awm e hun rei tak hnuah a ṭhian nu iai nen pawh chuan an in hmu ve leh thei ta a lu a chanchin te an sawi dun an ram a chhuat san dawn khan inthenna paper ah khan a hming a sign vek a mahse lu a chuan lo sign ve duh lovin inthen chu a lo rem ti lo ani awm e chu aiah makzawk chu surawi kha a lo la thi reng reng lo chu niin ama pualin studio te pawh a hawng ve tawh ani awm e chutih lai tak chuan chu coffee dawrah chuan secretary kha a lo kal hlawm a li ni leh a fapa te chu a lo hmu fuh ta hlohp mai